dor pui thlan muala thil ton mak ziak tu LD mar ama sain valmoi le achanela thongai thahrin zong zong te kum thar chi bai veko kuma thara hetilama bokin bur le char char do na ngo doi je view maila ke hetiang hlom lam hi ka ngai thak du zong ni ve tat thunga adoi doi hian ngai thak nuam kan ti zok emote ka ti rum ruma PC Rasa are view maya thon thulor khom lai hian apol ve deuh nual sia tuna chuan valmoi channel hi sang le ton thiat lama chuan a regular view om chhun ani taber ome ngai thla ponuam thin hle maya hetiang lam hi chu du tok mai la thupuya lu to ni la tuna garan soi tur hi ka hriat na ala rei vaklawa kum thar hlim dewa chok anei khom lai an soi ani ka beng chu aver ema wangin a soi chuak tu chu rem chang te zongin kan ti ti puya boi chung chungin min hril ta ni min hril tu ma se mi chunga po kalom hle ti kan soi leange tu ma poi kan soi lo tura ngai la kan lo soi palani poin in mi hriat thiam na karon dil ma sae hemi anton hun lai vel hi arei ve ang reng to hlea thal tui wan laia anton ani ome atong tu tong kam hi hole mai la hemi kum hian tui hi a har sai ema am veng sauda om kan nia tui choi tur hian zingka ra thawin tui thiang nen kan in rina bulami tui kan choi thina chunlama na ka tho thina wangin zing le zan hi ka tui choi man hun ani sia zing war triana ka tui choi thin chuan thel mak deuh mai ka tong tatlat mai le atira chuan engama ka ngai lem lawa ma se ka muta zau mai ngai nei mai chu a har sa tranta tu khat ka tui choi chuan chu nu chu ka mule tatlat mai le a mel hi chiang takin ka mu man ngai lawa kong thang lama apeng da izela ke tui choi laklo si chuan ka mu man ngai mang lawa zing khat chu ka mu na ngai a bok chuan ka mule ta he nu hi ka mu thin hian aluwa chuan lukhum ti mai la puanwar ukdeuh lampang hi a hreng thin boka hemi singa ka mu tum hian ka tui ko lai chu ngatin a pen na lam chu kain ngal wata mak takani step top chu alo thleng man ji zela a chang le ka mu man to lo thina a mak chu ka ti tel to zo kani ke ngei po chu ka thawa min manin ka hlau tranta ma se tui chu awana wangin ma taka tui chu choi angai sia midang hian an mu ve lo ka hrengai lowa an mu ve ngai lem lowa ni ka ringani tu khat chu ka ol ve zoka zan lama choya ka ti ta ni zan lo thlen chuan tlemin kalhu phurna kala neya chemte lian wak lo chu ka pai ru trat bok choi kham dariat pel hreta chuan ka kala tui khura chuan nu pahnih an lo om hemi zan hian an thal zo nuwa chuan ka trin chu ka thal ve a ka holama chuan chu nu ka to si anu chu ka mule ta thlaieng hnuya chuan a mel po ka mu thei to a nu palam to mela puwa ma se chik taka ka han en chuan a mel chu dam laia ang to lowa andang war deuh ni hian ka hriani ka tui choi chu chuan lam siamin kan ngata ka beta nge a hemi tum hian thadewin min chang thowa engei ti thina jing ma deuh dewa heng lai vela hini kal fowa har sanate ineyami tin kan zo chuan ka fa pa dam lowa ti chawin min chang akal vele mai boka ma se akal chaklu tukringot akal ka ti don nge ni konga chuan atolina tol delin ka hria ka in reng lai chuan a tham ral tamai ni hian ka mu bok ambo tak dan kha chiang pon ka hremu mal lowa thleng hnuai mai a mu kani bok nen hemi zana ka mu ba khi chu ka mu ngai ta lo hrim a hnuwa a mel mangvel ka soi lea ka mu dan vel ka soi chuan veng le lama mi nge ani mela dam lo chu an lo om tak taka anu mel an han soi chuan ka mu nu mel nen ai nangin anin thuam dan po chu ain an thu an soi ta ni amai ro chu nu ka mu nge mai chu
damlai ni lovin mithi to alo ni reng ani chu a hnua ka ngai tua le chang po in kala trim ur theya mithi to thla nge mai kalo hmuin kalo bet to chu alo nia tin ka hlau hnu hno le ang reng hle mai tun thleng hian he thlan mual hi kala tri phani kapu sa chang ton hriat hlo om ziak tu ld mar he ton hriat hi ka zinna ka thlenin pa min hrilani a kumvel taka soi kha ka hre chiang to lova fawang olen lai ni tiro chiang takina soya min hril ang diang diaka ka zia chuan ein person hlom sia ngai thla ka nom jok nan le angai nom jok nan tle min ka ti dang lam hret don ani thu ma nei du alovin soi pop pop mai la atong tu pukap tonana asoyang hian in soi le mai teang o fawang olen lai nia kan khuwa sapel thin ho chu ramlama chuan an chuak bona sa hleya keipo kan ol ve deuh to wangin ramlam chuan kalung chu alen ve deuh hleka khuai tlango chuan kalung chu a koi da deuh tlat mai ni khat chu in pu cha nan ka manga zan khat chauri ka kaltum kani hemi truma ka sa chang tur hi ka phorem em na chungin engemani hian minmol tlatin ka in hria ka chung te chu engma chu ka hril du lem lowani ka in pu cha mop mopa ka thian pa kol ruma chuan local ve tum dewa chang chepa ti taka ka kaldon jana chuan a man le lo tur tho miron hril le ta a poipo ka ti vak lem lo mani hian in thurwal hi awl zok tin kamuta dai ani tu chuanei khama chuan thingpui sin hangte kan in khomwang le ria ka man mo vak lova a chan chu khuai tlang hi khuwa tang hian a hlat vak lem lo wangani darkar ni kal or velania pachim lim ti taka ka thil ken tur te chu kanin fel le te ya thengil ka nei lo ni chuan ka in hria fere san hun om vela chuan zoi muang chuan ka kala ka khuwa chu a har phian mai hemi tum hian ka chan tur hi kumdanga po ka chang thin towa sun hlutui takra ania ara polian thahle mai apia deu fing ni om vela hla chuan silian vak lo hi aum boka chu si po chu alun ve thin hle mai tun tuma po hian hemi pahni hi ka kal chan berania ni awan lai zol vel oma chuan ka thlenga tlaksi chu kan bel chiang masa sangal nu le sakhi nu chu aloin polve nak tho mai thangte kan do masale te ya tlema kan on le deuna chan chu sunlu ra kha ala lian lu tuk lova sainan latlan lawa ka hria dawang ani pakhat boka sahnu velte kan zong masa phota sahnu thar ka mo mai tak silawa chuan bok chete chu ka sual veya vaibel paktal talpa chuan thingte ka fom pa bok eite chu karel masate teya tlailama chuan silam chu ka panta ango chu ala pui chang boka alo thim ru to mai thangte a chuan ka thu fel thuaya salo chua hun chu kalo chang taran mai ka thut nu reivak lawa chuan si chu sa zonge ni lian vak lo hian aron tlana ka kap du lem lawani adu dok chu anga nge ni akal bo le maya khuwa po chu athim chul to mai kapia lama tang chuan alo ri phei sun maya thom chu are le thin aron rilea a fai chin aron thlendona chuan are le da izela karil ru chuan chu sa mai chu aba han fingem ve mole katiril ru ne wani chu tianga thom ron nei tareng chu aron rik le rual chuan ka chhun ngal thuta are mak mai engma chu ka mu chuang lowa neu hi chu ka tong ve pho towa amak chu ka tivak lem lowani ngoi reng chuan siram chu ka thli ringa darkar chan ve velom ka thu leang tia chuan ama aron rik na lama tang bok chuan aron rile sat mai le rang takin chumilam chu ka hoi ngala thla chu a eng de urui maya thla eng wara chuan thil han phele zeu chu ka mule thina chu mai po chu la ni lo
phun ser ser ri ka hrezom zat mai bawk a changin an nui le thina a tira chuan sapui ani ka ring zawk ani a chan chu sapui hi chuan engkim mai hi an zir thiam emaw ti tur ani sia che chang lo chuan kalo en ringa a fai chin an lo thleng dawn tia chuan zawi te hian an phun le ser ser thina thleng la chu adul rui to bawk si lam chu ron pan phein an ron dum phei run theia pahnih chu an ni nge ye si tui chu an dai ni nge turani ari bar theia thawm po an dim te chiam lo chu vele rang lutuk chuan kan chhun thuta le karai le amak lutuk thawm chu alen te lul nen thim theta ka samu ang tho sa zo ang tiat vel che khania rang takin an tlan che ngala ka po chu ka tum boi pe talawani engruai kanang don lo tin buk lampan ka tum tamaya thang te atanga ka chuk tur chi chuan thawm hria in thil mak lutuk mai ka tong tatlat mai le he thil hi ka oi lo hial zoka kamu mang te po ang rum ani ma se atak nge in ka tong sia si chu hanin lein keima ang chi chu si tuibula chuan kalam hoi hian alo ding reng mai ni chu keilo angin kamur ve sung theya kamul thi te ading ve ur theyani ngoi reng chuan kabu khorna lam chu kapana chiang tak chuan kamulo na in akal nge atol zok ni nimkara chuna kala annimero chu achemia silo ka ho chuan ka thlir liam ta thakani hanzui mai chi ni in ka hre silowa reilo deuh chu ka thule riani ho mai chi nge niang ti in kai ngai tua chu tianga kai ngai tua lai chuan ka hnuaya chuan thawm chu aron om lea ka ngak hlel te chiam to bik lowa thil mak deuh ba ka ni le ka ring chuang lawani si tui chu adot ni nge in ka hria ka lai chuan engpo niang miang tin kan en lea rin lo deuh mai in sangal hi lo nia azak dwa tak chuan ka kap ngala atal chara a thi fel ta der ni in ka hriani kalom ril ruang reng hle maya kan hnuk sona ka chhol chin ngal bok buk lam chu pan photin in no puar phot khatumani a chan chu karil chu atram ve doi mani buk chu thlengin kai rong bol sa chu kai thuaya riak talem lo chuan kholam chu ka pan ngal bok ka kal chak khop mai hemi tum hian ka ho ko ngai hian ka ma kalan oma ma se no pangte an ni tlat mai le ruak vekin auma kaum thina kaum phak thei tlat lo mai akal tera aron hoile du mi alowa tungei ni milo ngak vero kan ti thina min beng khon vak lo kho thlen don tre pa chuan kong thlang lama apeng ta deya ape na ka thlen chuan mi hring tan kalna chi ni lowa kham vek alo ni kan chun kwal vela engma ka hmulowa thawm pawm lo bok mak ti deuh chuan in chu ka thlenga ka chung te chuan ka ho thut chu makan ti hle maya ka thian pa local ve tu makha ka hrila ka tupa nen azan la chuan kan zuk phur ho le ta ni engma thil dang lam kan tok to lem nowa ma se enge chan ni kar khat don chu ka khuwa chu sik ve ringut maya kamanga khan no pangkha ka dam lo chung khan ka muzia thong tin athil ton mak tak chu min hrilani mani in sai hlumnu thlache dan rowa tak mai chu ziak tu ld mar he thil hi ka hria tir chuan ka hlau ve ang ringa patling puye ti lo chon ril ru chu a khoi zar thei nia aizol veng pakhata thlenga nia tle mina rei ve deuh to atir hre phak lo po tam takinom karinga ka thian nuina min hrilania keiman engma ka hriat lo wangin min hrilang ngau hian karon ziak vele mai don ani rin nai na rap thlak viau boka kum tirte halani boka rap thlak dewin bul in tran mai te ang ka soi tu te nu pa hi an zu anin ve nin an soya in hau chang po an nei ve fowani ome chung ko har sa tak an ni lem lowa an nei te pon a chal del ve ni ange eng po chu ni sena thupu ya lut mai do ni la zan khat chu
choi khomin pa ber chu hakal chuaka a chhuadon hian an nu hian arem ti vak lawani ome a chhuadona hian kutte hian an thlak ani ome anom pui nuna po hian a hlau hle nin an soi boka pa bera chhuat nuwa chuan nu ber po chuan alim vele sekani ome anom pui nu po chu amu ve maya pa ber chu zandar som pakhat pel theta chuan ron hongin a rui hle boka kongkhar chu ron podri thuain an nu chu vin zet mai hian a ron ko boka bangte chu a ron bengin a ron pe thul anom pui nu chu lo tho batin kongkhar chu a hun saka pa ber chu zurim nam huamin a ron pailu chhur mai bok amit meng po chu anel om fashion lawani ang chu al sen de urum bokani ome pa ber chu anu ber chu a ming puma ko tuarin ruma chuna luta chhuara bungbel te chu a pai dar bok thuthleng sei te chu a nuk son thuai boka ma se chhon tu reng chu nei silo an fa la chu ala te bok sia fa hi pakhat nein kum som vel chu ani ve tu anga pindana chuan lutin an fapa chu amai na lo mu bal maya annu om lo chu an pa chu annu om lo chuan an pa chu ati thinrim zual kher mai le phekhok bom chu an pet le thuaya chhon tu nei lo chuan a thinrim chu ati so sang zual ze mai sia ba tu malu ta in thiar tur nge in komluak tur zokin tu ma hriat ni bik su le heta tak hina lom pa ber po aruire mak khopa aron re chu awak tak ni laule khur chung ron tlan chuaka anom pui nula chu alo ding renga chauka chuan anom pui nula ngoi renga lo ding reng po chu alo hlau hle ni ome anom pui nula chuan pa ber tre tuar chu alo hlau ve le boka an fapa la chu an thoma wanga lo harin hlau tak chuan ron tlan chuak ve le ta ni an vai mai chuan anin hlau ton deuh thu mani ome pa ber chuan bathroom chu a ko huwa anom pui nula chu valut vatin a ron tre chuak ve ngala an thom hi hriain thenom te an ron lut khoma hetan thil ton hian rap thlak ti a hlo hle maya nu ber chu bathroom chhunga chuan thisen nena inpol nuain alo mu khong reng towa nu ber chu alo in zai hlumani ome sarthi rawa po arap thak em bokatin ni en thangam lo po antama arwang an song bol fel nuwa chau an fapa po an mutira tlaiwar pui ngalin atuk zana tangin athla hi achetran ta nu ber thla hi midang chunga chuan ain lan vak soi awm lowa an mani chung ko bi ka le in vela hina chebera thenom in bul vela mutu anom nge soi thom chu om le zau bok atong tu te tong kam hi mangle mai do ni la khohar in kal an horema thenrual tha le in bul nai vai mi ten thing puyan leina an ti lai chuan bathroom light chu ain onin ain off chok ta char mai le light chu a chiang lo nge an ti lai chuan bathroom a te patui chu ain her hong ri tur maya oman oma ngai nan ngai vel lem lova light po chu aing pa ngai vele mai bok te patui chu ain her hore ta ke mawang chuan thenom pa chuan va enin tui chu alo liam zoi maya tu ma reng bathroom chuan an lo om si lo mak tak chu ni ati tu hriat ani lova thla han po ngot chi po ani lo mai theya ma se amak ve matin ni nu ber hian afapa hi la katuma moni o ati theya anom pui nu hi nu ati ve mai thina abula chuan amu ve mai thina ni a chan chu afapa mulai hi chanom mi lo hian atap le wak thina a chang le meng chuang mi lo hian alo nui le har thina anom pui nu po hian a hlau ve thin hle a han chua san ngot chi ni na hrebik si lova an fapaina nu ang maya aina wang chuan chua sana hreani nu ber thla hi a chena sa ang reng hlea a oi om lo zok hian thina ma se thil dikani miau si ani oi lo to po inom nualin karinga
uaime zan topa hian aron chena le hle maya in riak te pawh hi zan thum nge zan li chauh an riak ngam ani awm e hemi zan hian zan lai pel theta pa ber chu aron tre ruai ruaya in riak hoin an va en chuan pa ber chu thlan hluamin khuma chuna lo thua alo khur dur mai enge ni tia an han zo chuan ti hian alo changa soile lukila an fapa chu anom puinu bula mu thin ti kan soito kha zan kamu chu kalomeng rim zon to nen kamu hil mai ani ome kabana hian kutwa thler mai hian ran mer le thina kei muchuak laklo to chuan kaban chu rizai chunga da in kamu hil le maya ma se chu mai chu alo la du tok lo kamu hil le fe to zinglam dar khat vela chuan ka ke a chuan ran pot thuai maya ka har hlol mai le kan hoi vela mo ka nei si lo kamang chian yang tin kamu tha ve le maya ma se mutpo kalamu hi le lo chutia kamu thalai chu thok le khata kangal re ka chuan ron manin min lo phi le thuai maya khumatang chuan ka tla chiang te kamu hi lowa min pot thla chiang khop mai ama chu ka mu thei ho lowa ka hlau tu chu ka tre ta chiam mani kha atita ni zapo ka don thei to lowa launa khan min ne to e mani tina soi chuaka hemi zan hian ama po mu to lovin tlangwal ho mutna amu ve taringot maya annu pakar thu engma kan hret hui lem lowa ache dan hi min hril hlimpo khan makatin karap hle ani hemi zan hi chuan ache chhun zom to lowa soi neu chu awma ma se chiang faka ka hriat lo hi chu karon soi don lem lowa azan le a hian achena le viau mai ni ome zana anmutan don chau tia chuan kong khar chu aron podri thuaya rang taka anwa hon chuan tuma an mule silo chutiang chuan voi thum vel an ron soya atopa phei chuan an chang ta hial maya an chan china chuan an chang chuak thei mai silo annuwa chuan min an fiama ngai nan muta daya an mutnu zandar som pani vela chuan an mutna chuat chu aron chum ri le dot mai achang le thil hriam dewa tai pop ang hian aron zu ri le tur thina chuata mu ho chu an tre chul hloma tlema huai sen deuhte lightning in nuaya an tlan thlanga la an tlan thlak lai hian an thenom te in bang po apeng ri pop ani ome an thenom te po lo tho harin po na an ron tlan chuaka thilom zia te an han soi chuan an hlau nu no hle maya keini po chu kan mu ve le maya then khat tlema lalo pang deuhte phei khat chu an mu hil ngam to lowa puan thua te in zonin anin khut lai war ta vel mai maya an hlo sa na ka lain hemi zan hian ti mai la zing lamani ma to zo ko me then khat an nar le bor to a then te ro an mu hil ngam lo kan ti to kha are lai tak chuan pindana an mut na mong lama phei khok bom an da tang chuan an pa mu hil tui lai chu phei khok hian avom har zuk maya chumi rual chuan an phei khok dan na phei khok zong chu a bom tel mi lovin chuata chuan atla dar vek mai boka pa ber chu khuma chuan a thu chuak le hlon mai le a hlau bok si makti bok si chu a hoi kol rul maya chumi thom chu hria in riak ho chu ruma chuan an tlan lut le a pa ber chuan thilom zia chu alo soi mol bok tlema no pang deuhte phei chu an kim ki choi theya an hlau e matin ni in riak te ho chuan phei khok chu an rem fel sak le veka khowar chu a hnai do wangin mu to lek no chuan an meng tlang ta tlema hruai tu te chuan in chu lua son mai tur te chuan an han rona a chan chu thil thalo zawk a thlen phel zel an hlau pui wangani zing lo ni chuan in riak ho chu anin pu chuak fai ta vekani ber maya nu ber thla hi chuna po a che chaw lowa zana che danang deuh thobin a che ani tum khat chu chuna eng motia an boi lai chuan an dam laia an nu pakhum chu ari thota hria thiam theidan ber chuan khuma chuan no pangnin hlei se zuang tor sela chung chia chu ang ber ome rang takin pa ber chu tlan lut nga la
engkim mai chu angai te na lo om thak mai si chu mai chu alani lo cheu mai anom puinu chuna thuthleng seya amu thilai chuan bel boma bung bel chu chuata apai dar thani chu anom puinu chu a trering hle ni ome ama china sia thenom nu chu lenga asom ta top maya hemitum hian thenom nu po chuan inson mai turin alo ron ve thowa anom puinu le pa ber hi in nei ni silo nu pang deuh chuan anomani ome hei tak hi chu ka chiang chi abik lawa anom puinuin a soidanin kan soile mayanga ka zan mutui lai chu ka ngonga milo rek thut maya ka tho tha thei bok si lawa ka au chuak thei bok si lo ka theyang angin ka tal vak vaka a mel po chiang takin ka hmoa rap thak tak ang poina om chuang lo a mel pa ngai ang tho kha nia ka ren kan off lo wangin ka hmu chiang khop mai ma se ka puma min thut te la wangin ka che son thei bok si lawa ka thingei don ani hi tin karil ru chu amang ang man to khop maya ka zoi veka ka ke po ka ti che thei to lawa kamita nai takin miran ena adu tok ta ni ang chu min rena a kut chu lai na thowa a fapa kabulamu chu a thlir wanga muang changin kan room chu chhuwa sana min rena chuan ka chau ema wang chuan po ka zui pe lawa ka tho chu aveng huaya lau thin phodup dup chung chuan ka mel ngai mel ringin kamujang thal ring mai kain ngai tua fiam hnuwa chuan boite lam chu hoin ka bakua ani chu tui takamu hilin engma hrelovin alo lamu hil sek sek mai le ka hlau tuk chu niang chu ka trap chuak taringut maya hemi hun hi zandar khatvel ania ka meng zui taringa darli vela chuan kalo ching ve lea kalamang phan zom le ngal min re chu lo tum lea ka du lo min kalsan ro tin kalo aw vak vaka chu kalo aw chuak aniang chu kapu chuan milo kai thobin kabula chun lo om reng maya kapu ka ti hi note pa ber ka soina khani yauna salutuka hatia kapu chu ka thil ton chu hriling ka soita veka kapu po chuan min khonga ema wangin kan khumbula chuan mutna phaina lo mu veya chumi hnuwa chuan engma thleng zui lovin kan mu hil zom ve ta ni soidon chuan soitur chu tam khop mai tok phot ro se tin a thil soi chu ati top ta ni thoni na chuan an thenom hote thil ton le anin leng te nge poti buai dan karon soile don ani